la tu ta kan hmu mek tlang khi chalfilh tlang ani a mizoramah pawh a lar em ani tin a khodang atang te pon tin hmun hrang hrang atang pawh hian chalfilh a tlawh turin an lo kal thin ani tih kha kan sawi duh hmasa ani kan lo bel che hmasa phawt anga a tha awm e hei filh te an ti a hei filh te an ti a tichuan a chhak zawk mi khi chalfilh ani a ro mai hi zam ve na sa bawk si a tlem na fe lo deuh ani tichuan kan zoom laih hnai hret anga hei khawthlir kham ani hetah hian ramsa chi hrang hrang te pawh an lo ve nual ani an awm ve nual ani hei chalfilh tlang chu ni ban mawi tak em ro mai hi zam ve deuh bawk si a chalfilh tlang kan thlir ani chuan tuna kan awmna khua hi a tual bum khua ani a kar khat vel chu ka cham ve tuah tah hian a nuam kan ti khawp mai a i lo khir zuai zuai i la tha awm e hei tual bum khua ani hei hi chuan khi kan sawi tang khan chalfilh tlang ani ro mai hi zam ve deuh hlek a fiah lo mai thei ni ro mai zam chuan a lang fiah hle thei bawk si lova a lang fiah thei lo hei chalfilh tlang mizoram tlangah pawh tlang lar pawl tak ani ve te chalfilh tlang hi maw te sawi tang khan hmun hrang hrang in an lo tlawh thin a tlangah te pawh khian an kal thin a a hmun khi an han fam kual ve ani